Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Cyril Hmunsangi, Governor thar General Doctor Vijay Kumar Singh-a chu kum thar January ni kua Raj Bhavan-ah rinawmna thutiam tir a lak luh a ni ang. Sorkar laipuiin raltlan te tan a thlawna sem tur buhfai Mizoram sorkar a pek atangin Lawngtlai District-ah buhfai quintal sanghnih zanga 26 sem a ni. Sorkar laipui chuan DG Yata data hmanga chhiah pumpelh beihpui thlakna atana media report chu a hnawl. Governor thar General Doctor Vijay Kumar Singh-a chu kum thar January ni kuaah Raj Bhavan-ah rinawmna thutiam tira lak luh a ni ang. Governor thar lak luh dan tur hi nimin khan Chief Secretary Pu Khili Ram Meena hovin CS Conference Hall Minikuah rel a ni a. Governor thar tur hi January ni riatah Aizawl a lo thleng ang a, a tuk January ni kuaah Mizoram Governor atan lak luh a ni ang. Governor thar tur hi Chief Minister hovin Minister ruat te leh Official pawimawh eng emaw zat ten Lengpui Airport ah an hmuak ang a, National Salute leh National Anthem te nen dawnsawn a nih hnuah Raj Bhavan panpui nghal a ni ang. Governor thar tur hi Chief Justice of Guwahati High Court in a la lut dawn a ni. He hunah hian Chief Minister, Council of Ministers, Speaker, Deputy Speaker, Mizoram MP te pahnih leh Officials pawimawh te bakah sawm bik te tel kim thei tura sawm leh beisei an ni bawk. Puan tawh thin angin Odisha Larsap Raghubar Das banna President Draupadi Murmu in a pawm tak avangin thaw leh ni kal ta tlai lamah khan State thenkhat a Larsap te awmna sik sawi a ni a. Mizoram Larsap thar atana ruat General Vijay Kumar Singh hi India ram sipai lal ber 24 na a ni a. Indian Army atanga a chawlh hnuah politics ah a lut a, kum 2014 leh kum 2019 Lok Sabha inthlanpuiah te khan bjp ticket a dingin Ghaziabad, Uttar Pradesh atanga thlan tlin a ni a. Prime Minister Pu Narendra Modi kaihhruai term khatnaah khan Minister of State for External Affairs, Minister State for Donor leh Minister of State for Statistics and Programme Implementation te a chelh a, a term hnihnaah khan Minister of State for Road Transport and Highways leh Civil Aviation te a chelh tawh a ni. Kum hlui thlah a kum thar lawm turin state mipuite ngawrh takin an inpuahchah chho mek a, vawiin kum hlui thlah niah hian Aizawlah chuan Canteen kual leh Chanmari inkarah lirthei tlan phal lohna No Vehicle Zone siam a ni leh ang. Aizawl khaw chhung hmun hrang hrang tlawhtu kan correspondent chuan Aizawl dawrkai pakhat chuan pawisa avang tih thawm a tam thu sawiin inhrial pawh kumin hian a harsa zuala an hriat thu a sawi a, mipui chhuak vak erawh kum dang ang tho a an tam thu leh mipui vei vak hrim hrim thil lei ni lem lo an tam nia hriat thu sawi a, kum dang aiin inhrial a har lutuk lo a ni a ti bawk. Kumin hi hriat thiam a har khawp mai. Inhralh hi chuan har thin viau a, chang hi chuan inhralh hi nawm viau chang te hi awm ve leh bawk a. Pawisa vang tih thawm te hi tam ang reng khawp mai a, hriat thiam a har a nawlpui hi chuan pawisa erawh chu a vang deuh chu a ni maithei a ni. Mipui chhuak vak erawh hi chu kum dang ang thoin kan tamin ka hria, thil lei chiah lova vei vak chhuak ve hrim hrim ang te hi kan tam in a hriat kumin hi. Chuvangin kum dang han khai khin pawn hriat thiam a har khawp mai a, thil tuk chu a ni hran chuang lovin ka hria. Mizoram Pradesh Congress Committee kaihhruaiin Lalthan Hall Auditorium-ah Doctor Manmohan Singh-a sunna hun nimin khan hman a ni a. He hunah hian Congress Working Committee member, Chief Minister Hlui Pu Lalthan Hall-a chuan Doctor Manmohan Singh-a sunna thu a sawi a. Doctor Singh-a chuan Mizoram tum nga a tlawh nia sawiin November 2018 ah campaign turin a rawn kal a, kum 2013 November thla vek khan campaign turin a rawn kal leh a ni a ti a. Hetiang mi ropui Mizoram pawh hria Rawn tlawh ve zeuh zeuh thin leh rawn duhsaktu chan a ni ta chu a van duai thlak hle a ni, a ti. Doctor Manmohan Singh-a chuan anti-terror law tam tak a siam a, India ramah thisen chhuahna thleng nasa lutuk chu Congress sorkar laiin tih reh a ni thin a, a bul tumtute an fak awm thin a ni, a ti a ni. Doctor Manmohan Singh-a chu India ram economy chawisangtu a ni a ti a, tun thlenga Mizo mipuiten an chhawr tangkai em em MGNREGS leh RTI te a hun laia duan chhuah niin a bul tumtu a ni, a ti bawk. He hunah hian MPCC President Pu Lalthanzara chuan thu sawiin, Doctor Manmohan Singh-a te chhungkua chu inngaitlawm tak an ni chu an entawn tlak hle a ni a ti a, Mizoramah Doctor Manmohan Singh-a sunna neih hi thil tul a nih thu leh state kilkhawr tak hmangaihtu chan chu a uiawm hle a, channa nasa tak a ni, a ti a ni. Economist ropui India ram sum leh pai dinhmun siam tha tu a nih thu leh Mizoram pawh a duhsakin Planning Commission a awm lai pawhin Special Package hmanga NLUP atana cheng vei bel chi sanghnih zariat pe tu a nih thu a sawi a ni. Sunna hun hi MPCC Vice President Pu VL Valan a kaihruai a, Pu Ronald Sapa Tlau chuan Doctor Manmohan Singh-a chanchin a sawi a, sunna hun hmanga kalkhawmah hian kalkhawm an thahnem hle a ni. Puan tawh thin angin Doctor Manmohan Singh hi kum 92 mi niin December ni 26 zan dar kwa leh minute 51 khan New Delhi AIIMS ah a thi a, amah sunna hun hi ram pumah ni sarih chhung January ni khat thleng neih a ni dawn a ni. Sorkar leipuiin raltlan te tan a thlawna sem tur buhfai Mizoram sorkar a pek atangin Lawngtlai District-ah buhfai quintal 2026 sem a ni. Lawngtlai DC Pu Shimala Sivagopal Reddy-a'n Akashvani correspondent a hrilh danin Lawngtlai District-ah Myanmar leh Bangladesh atanga raltlan awmte hnenah buhfai hi quintal 2026 a thlawnin pek chhuah a ni a. Mi pakhat tan kg 31 leh chanve pek niin a thlawna buhfai sem dawngtu hi an vaiin mi 120 an ni. Kumin November ni 11 khan Lawngtlai DC Pu Zimala Siva Gopal Reddy hovin raltlante hnenah a thlawna buhfai sem chhuah bul tanna hi Kanan Refugee Camp, Lawngtlai Chanmaria nei a ni a, hemi hnuah remchan dan angin sem chhuah nghal a ni. Sorkarin an harsatna hria a thlawna buhfai a pe chu raltlante chuan lawmawm an tih thu an sawi a, An belh khua te leh district mipui, kohhran leh tlawmngai pawl ten an chhawmdawl thinah lawmthu an sawi a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio News Aizawl Facebook page leh newsonair.gov.in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar theih a dah a ni. Vawiin chu hnu dar hnih leh chanveah chanchin thar hi puan leh a ni ang. Chhingchhip mualpui nu pakhat truck chil nia hriat nimin khan a thi. Nimin chawhma dar kua leh chanve vel khan Chhingchhip Mualpui ami Pil Duhsang i kum 25 Pularin Tluanga nupui chu Chhiahtlang atanga hmar lam kilometre khat vel Paite lui bul kawng sirah a kawng leh tai vela hliamna tak tuarin thichhawng a hmu ni a, Serchhip damdawiin panpui a nih hnuah chawhma dar 11 leh chanve vel khan a hliam tuar lovin a boral. Pil Duhsangi te hi kum 20 a innei fuam pakhat nei sun tawh an ni a, A pasal nen a nu leh pa te awmna chhiah tlang chhim vengah kum thar hmang turin two wheeler in an kal a, an bag an thlo avangin a pasal hi amahin a tlan let leh a, chutia a thang chhung chuan Pi Lalduhsangi hi hliampui tuar biak hlei thei lovin a lo awm a, a hlimchhawnah thil awmzia an zawh pawhin engmah a hriat loh thuin a chhawn a ni. Mi tlawmngaiten hliam hi bawi sawmin police ah report vat a ni a. A chiltu ni a rinhlelh hnam dang motor pahnih Serchhip chhim lam kawtchhuah police ten lo ti dingin heng truck oil phur chi khalhtute hi an tlan bo ni a hriat a ni a, police ten thil tul hrang hrang an buaipui mek a ni. Kumhlui thla zana halpuah leh halmawi lam chi hal lo tura khauh taka thupek sorkarin a chhuah hnuah cheng nuai 23 chuang hu halpuah leh halmawi te man a ni tawh. Kan correspondent thu dawn danin Aizawl District ah tun thlengin hemi kaihhnawih ah hian thubuai sawm ziah lu ni tawh a, dan bawhchhia mi 13 man an ni tawh bawk a, Police ten halpuah leh halmawi an man tawh zat hi cheng nuai 23 singkhat sanga za 35 a tling a ni. Pathianni zan khan Aizawl Police Station staff te chuan an thudawn bawh zuiin Aizawl Bethlehem veng thlanga cheng mi pakhat an dapna halpuah leh halmawi cheng singli sangli 506 an man a. He inneitu Pu Sila Biakfela kum 34 mi chu an man nghal a ni. Sorkar leipui chuan Digi Yatra data hmanga chhiah pumpelh beipui thlakna atana media report chu a hnawl. Civil Aviation Ministry chuan Digi Yatra chungchanga report te chu thudik lo a ni tih an ti chiang a, khualzinte data chu India Tax Authority te nena insem a nih loh thu a sawi bawk. Minister chuan Digi Yatra chu ramchhung khualzinte tan chauh a Duan a nih thu leh ram pawna zin vei vak te a huam loh thu a sawi a, Income Tax Department pawhin tun dinhmunah hetianga hmalakna hi a awm lo tih an sawi chiang bawk. DG Yatra hi airport checking point hrang hranga khual zin te nena inkhawih kher lo a, awlsam taka kal theihna tura hriat theihna khawl hman a ni. Chanchin thar puan ti tawp hmain a tlangpui. Governor thar General Doctor Vijay Kumar Singh-a chu kum thar January ni kuaah Raj Bhavan-ah rinawmna thutiam tira lak luh a ni ang. Sorkar leipuiin raltlan te tana a thlawna sem tur buhfai Mizoram sorkar a pek atangin Lawngtlai District-ah buhfai quintal 2526 sem a ni. Sorkar leipui chuan DG Yatra data hmanga chhiah pumpelh beipui thlakna atana media report chu a hnawl. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.